Thlirtu leh ngaithlatute vawiin pawl tlak thla December ni 28 kum sang ni 25 Pathian ni ah hian chibai kan buk cheu ni. Thuthar hrang hrang thlirin kan ngaithla dawn a, video hi khawngaihin like min lo pek sak hram turin kan sawm bawk cheu ni. Awle, ngaithla tan teh ang. Vanduai thlak takin Myanmar, Burma ah The Salvation Army leh Panchhawng enkawltu Major Lalthanmawite nupa chu Mizoram lamah Christmas hmang turin an rawn kal a, Mizoram an rawn thleng lo. Chinhria lovin an bo zui ta a ni. Theihtawp chhuain anni hi zawn hna thaw leh an chanchin te ngaihven mek a ni a, report kan siam lai thleng hian an chanchin hriat a la ni lo. He thil thleng chungchangah hian report kan lak nain a tarlan danin Major Lalthanmawi hi leh Panchhawng District-ah hian District Officer niin The Salvation Army a enkawl mek a, a nupui hi Major Rualthanpui hi District Director of Women Ministry enkawl mek a nih thu report hian a tarlang. Lehpan chhawngah hian tiang hian an nupa in hna an thawk a ni. Hetih mek laiin fanu pakhat an nei a, tin an chhungkhat dangte chu Mizoram lamah an awm vek tawh ni awmin tarlan a ni bawk a ni. Tichuan, December ni 18 kum 2025 ni nga niah khan Lehpan chhawng atang hian Mizoram lama Christmas hmang tura rawn chhuakin Kembo bike kan tih mai 125 hmangin lehpan chhawng hi an rawn chhuahsan a, tichuan hemi zan ni nga ni zanah hianin lehpan chhawng atanga an rawn chhuak ta hi Tahan-ah an riak zui ta a ni. Tichuan a tuk December ni 19 kum 2025 zirtawp ni tuk thuan ei kham dar kua leh kua leh chanve inkar velah Tahan hi an chhuahsan zui leh ta a ni. Hetih lai hianin Major Lalthanmawia nupui hi a dam sam lo leh a dam that tawk lo vangin Myanmar sipai lam ten kal tlang rem an tih lohna lamah hian kal tlang turin ruahmanna an siam nia hriat a ni a, tah hian sipai lam te chu an harsatna hriat tirin kal tlang dil an tum ni awmin report hian a tarlang a ni. Heta tang hian an chin hriat a ni lo zui ta a ni. Hetih mek lai hian Mizoram lam an rawn thlen tak bawk si loh leh an chin hriat a nih lo tak avang hian theihtawp chuan chhungkhat laina te hian an ngaihven zui ta a. Hetih mek lai hianin Major Lalthanmawia phone atang hianin miin an rawn bia a, tah chuan sipai officer captain a nih thu a sawi a, tunah hian dama an la awm thu leh an man thu khi a sawi ni awmin tarlan a ni. Amaherawh chu theih ang angin ngaihven zui a ni a, hei hi sipai lampang pawh lo ni lovin captain pawh a ni lo tih hriat chhuah a nih tak thu report in a tarlang. Hetiang a nih tak avang hian Singapore lama The Salvation Army hotute pawh an buai nasa hle a, chanchin ngaihvenin an phek buai ni deuh berin tarlan a ni bawk a ni. Tichuan report lam hian a tarlan danin heti lai Myanmar hi Mizoram lam territory a nih loh thu leh Singapore lampang atanga enkawl a nih zawk thu tarlan a ni bawk a ni. Tichuan hetiang hian an nupain chin hriat lovin an awm zui ta a ni a, theihtawp chhuahin an chanchin hi ngaihven zui reng a ni. Hetih laiin an bo chhan awm thei chiang taka hriat hleih theih a ni lova, lirthei hian an che sual a, nunna an chan ta nge tih pawh hriat hleih theih a nih loh thu tarlan niin sipai lamte hian an man zawk nge, tin pawl dangten an man zawk tih pawh chian hleih theih a la nih rih loh thu report ah hian tarlan a ni bawk a ni. Tahan atanga Mizoram lam hi chu Zohnahthlak kan u leh naute khua paltlang a nih hlawm avangin anni tan buaina harsatna awm vak lo tura ngaih a ni a. Amaherawh chu hetianga Mizoram an rawn thleng ta lo mai hi eng nge a chhan hriat a ni lo va, kar khat tha zet hnuah pawh hetiang hi an chanchin a nih tak avangin tunah hian theihtawp chhen chhungkhat laina te amah an ni chhungkua chanchin ngaihvenin an phek buai mek a ni a. Hemi chungchangah hian Zoram mipuite dam leh tha taka hmuh an nih theihna tur atana tawngtai pui turin sawm kan ni e. Awle, a pawina zia lo hle mai a, engpawh ni sela kan Lalpa Pathian engkim ti thei chuan a rawngbawltute nupa hi a humhim em em ang tih hi rinna lian tak kan nei a. Engpawh ni sela dam tha taka an awm theihna tur leh dam taka an lo chhuah ngei theihna turin tawngtaipui turin thlirtu leh ngaithlatute kan insawm a. Kan hriattlan angin Myanmar chu sipai sorkarna a nih a, buaina harsatna namen lo tak tunah hianin an tuar a, thla a zar mek a. Sorkar Sipaite leh tin ah tlang mite ti ta mai la. Awle tuna report kan rawn siam tur hi chu lehlam kawng zawng tak chuan thaw a ti pik hle mai a, eng pawh ni sela kan Zoram dinhmun te a chian zawkna atan hei hi kan han tarlang a ni e. Aizawl Police lampangin report a an tarlan danin kumin kum 2025 chhung hian Aizawl District chhungah hian sarthi mi 158 zet an awm thu a tarlang. Tichuan mi 58 atang hian mi 36 hi ruihhlo hman sual avanga thi an nih thu Police lam report hian a tarlang a. Tichuanin mahni intihlum mahnia nunna lah hi mi 30 zet mai an awm thu tarlan tel a ni bawk a. Tichuanin. Tuia chesuala nunna chana boral ta hi mi 12 zet mai an awm a, tichuan mi 78 hi chetsualna dang dang leh tin an chetsual dan te an thih chhan te chiang taka hriat ni lo an awm thu report ah hian tarlan a ni a. Hei hi kumin kum 2025 January ni khat atanga kumin December ni sawm December ni 17 inkar chhunga Mizoram Aizawl District bika eh Sar thi te report a nih thu tarlan a ni a, mi 58 zet mai sar thi an awm a, tichuan mi 36 te hi ruihhlo hman sual vang niin tichuanin mi 30 vel zet mai hi mahni nuna hlu tak mai la te an nih thu tarlan a ni. Tichuan Excise and Narcotics Department a nina report a an tarlan danin kumin kum 2025 January ni khat atanga December ni 22 inkar chhung zawng khan Mizoram chhunga mi 111 zet mai ruihhlo avanga an boral tawh thu an tarlang bawk a ni. Rapthlak thin hle mai hei, kum khat chhungin ruihhlo avanga boral mi 111 zet mai an awm tawh tihna a nih chu. Heng mitthi atang hian mi 17 zet mai hi hmeichhia te an ni a, tichuan mi 94 te nunna hlu tak chantute hi mipa an nih thu Excise and Narcotics Department leh Police lam te chuan an tarlang bawk a ni. Tichuan kum 20 zet mai chhungin kumin kum 2025 hi ruihhlo avanga Mizoram chhunga thi an tam ber tum a lo ni ta a, kum 2005 kha ruihhlo avanga thi an tam ber record a nih thin thu report ah hian tarlan a ni a. Tichuanin kum 20 leh 2023 kha niin hetah hian mi 76 zet mai an thih thu report hian a tarlang bawk a ni. Tichuan a hma pawn report ah kan lo tarlang tawh a, kum 1984 atang khan Mizoram chhungah ruihhlo damdawi lam hi record neih tan a ni ta a. Tichuan khat atang khan kumin kum 2025 thleng hian Mizoram chhungah mi 1990 zet maiin ruihhlo hi an thih phah tawh a ni. A rapthlak thin hle mai a, engpawh ni sela hemi ah hi chuanin a mipa zat te a hmeichhe zat te chu a details in kan thai lang kher tawh lo turah ngai ta ila a tha awm e. Engpawh ni sela tunah chuanin zu chungchang hi tawi tein in tarlang ve leh lawk teh ang. Excise and Narcotics Department in chhinchhiah a an tarlan danin kum 1998 atanga kumin kum 2025 thleng hianin Mizoram chhungah Zu tha lo in avangin mi 56 zet mai an thih tawh thu a tarlang bawk a ni. Aw, heti laia kum hi kan tarlang sual lawk a, kum 1997 tang khanin report hi tarlan a ni a, kumin kum 2025 thleng hianin mi 56 zet maiin an thih phah a, tichuan kum 1997 ah khan mi pali thiin hmeichhia pakhat leh mipa pathum an thi a, heta tang hian zu chhe in avanga boral hi record tan a ni. Hemi kuma zu chheina vanga boral ta te hi an zu in tura methyl pawlh vanga boral a nih thu report hian a tarlang a ni. Tichuan zu chheina vanga boral zawng zawng 56 atang hianin hmeichhia hi pasarih zet mai an ni a, mipa hi 49 an nih thu report kan lakna hian a tarlang a ni. Mi 14 thih kum kum 2001 kha zu chheina vanga boral an tam ber a nih thu tarlan tel a ni a. Tichuan mi 56 atanga mi 36 thi ta te hi an zua methyl spirit telh an ni, chungte chu an boral pha ni tih hriat an ni a. Tichuan mi 12 te hi heng mi 12 te hi eng nge an zu chhe inchhan eng vanga zu chhia ni nge tih hi hriat chian a nih loh thu an tarlang a. Tichuanin mi 56 boral zinga mi paruk te hi Myanmar sipai zu an tih mai BE avanga boral an nih thu Report ah hian tarlan a ni bawk a ni. Tichuan zu chheina vang hian kum tinin boral hi kan nei kher lo va, kum sawm kum 1997 leh kumin kum 2025 inchhung hianin kum chhung hianin zu chhe in avanga boral an awm loh kum hi a tam zawk niin report hian a tarlang bawk a ni. Tichuan, zu chheina vanga boral record hnuhnung ber chu kum 2022 kha ni thu report ah tarlan a ni a. Tichuan, zu an in avanga natna dang dang kai ang chi boral phah te erawh hi chu Excise and Narcotics Department lam hian an record tel lo niin tarlan a ni bawk a ni. Tichuan, kumin January ni khat atanga December ni kan hman thleng hian Excise and Narcotics Department chuan heroin number four kan tih mai hi kg 45 chuang zet mai an man tawh a ni. Tichuan meth kan han tih mai hi kg 298 chuang zet mai, kg 300 dawn a nih chu Excise and Narcotics Department lam hianin an man tawh bawk a ni. Kum khat chhung an man hi rapthlak thin hle mai. Tichuan, Opium bik hi kg khat leh gram 93 zet mai kumin chhung hian Excise and Narcotics Department te hian an lo man tawh bawk a ni. Tichuan, Excise and Narcotics Department te hian Mizoram District hrang hrangah te theihtawp chuain ruihhlo doa ken pen thu tarlan a ni a. Tichuan, heroin hi an man thahnem thu tarlan a ni bawk a ni. Mum singa 84 zet mai hi Alprazolam kan tih te tin Tramadol kan tih ang chi te hi kumin chhungin man an nih tawh thu report ah tarlan a ni. Heng te pawh hi kan thalai ho hian an rui nasa khawp mai. Aw a figure a report tur neuh neuh hi chu tam khawp mai a, amaherawh chu ngaithlatu thenkhat tan ninawm te pawh a ni mai thei a, chuvang chuan duhtawk zai rel ta ila. Khati zawng kha tun tum atana chanchin thar lam kan report theih chu ni ta sela, tlem a zawng sawi belh kan duh deuh hlek a. Hei a hnunung zawka ruihhlo leh a kaihhnawih chungchang te, kan thalai thi te, Zu leh damdawi avanga boral te tin chu mai piah lamah chuanin mahni nunna la sar thi chungchang te pawh kan rawn tarlang nual a ni a, a rapthlak lem mai a, tun tumah hetiang ka rawn tarlan a figure te pawh tlem tlem kan tih lan chhan hi chu mi tam takin heta tang hian kan ram dinhmun kan ram dinhmun hi a tha lutuk lo a ni tih kan hriatna hmanrua atan a tulin a thain kan hria a, chuvang chuanin han tarlang ve kan ni a, heng kan sawi avang hianin kan ram dinhmun hi chhe ta lua leh. Tin, chhe fai ta leng ang erawh chuan kan insawi hauh lo tih hi kan inhriat a tul a, kan ram hi kan chhe fai vek lo a ni. Chutih rual chuan ṭan erawh kan lak a ngai hle a, heng sual hremhmun meipui hianin a kan a ti zau zel a, a mei alh hlap a darh zau zel a. Chuvang chuan ram chhana ding ngam, Lalpa tana ding ngam, kan ram tana ding ngam, hremhmun mei kang zau zel tur lo sua lo do let ngam hi Zoramin a mamawh tak zet a ni tih hi tun tumah hian sawi kan tum chhan leh report kan siam chhan chu a ni a. Kan thalaite Setana thil tih theihna ina a hru thlu duak duak mai hi Setana thil tih theihna do let a tu zia te, kan thalaiten an hneh loh zia te, chumi lo do let tur chuan Lalpan a mi chak te a sawm a ni tih kan hriat theihna tur atan tun tumah hian heng hi rawn tarlang kan ni tih hi min hriatsak ka duh em em a ni. Awle, a pawina van duai thlak hle mai a khan e kan report ah te khanin kumin kum 2025 chhungin mahni nunna la sar thi kan han ting chi nek nek khang kha mi 58 vel bawr zet mai kan ram chhungah an han awm a ni a, a rap thlak hle mai a, tui tla te kha 12 vel chho te chu an ni a, tikhanin a figure hrang hrang te kan lo hmu vek ang a. Tichuanin kum 1984 atang khan heroin avanga mitthi Aw, nunna chan hi mi 1090 zet mai kumin kum 2025 thleng hian Mizoram chhungah kan nei tawh bawk a ni a, rapthlak tak an ni. Hei hi heroin vang bik a ni, tuna report kan rawn siam kha. Tichuan kum 1997 atangin kumin kum 2025 inkar chhungin zu chhe in avangin mi 56 zet mai Mizoram chhungah an thi tawh bawk a. Chutih rualin tarlan tak angin Excise Department khanin zu leh a kaihhnawih thil dang avanga boralna ang chi, lirthei che sualna te tin zu ina a ei chhiat avanga boral ta khatiang chi kha chiang takin an tih loh thu a tarlang a, hetah hianin zu chhia in avanga boral liau liau record a ni thung a ni. Heng zawng zawng report kan rawn siam a figure hrang hrang atang te hian han ngaihtuah vang vang ila, kan ram, he kan ram hmangaihtu leh Kan thalaite kan nu leh pate veia hmangaih tak tak tu tan chuan tui taka mut mu, zan mu chhinsan theihna chi zia zang ni hian ka hre lo a ni. Chuvang chuan theih tawp chuain kan ram kan thalaite tan hian ruihhlo leh a kaihhnawih hi kan do a va tul tawh tehlul em tih hi ka rilruah chuan a tla lian em em mai a. Kawtthlerah te kan u leh nau rui thlep mai mai te han hmuh chang nikhua te hian rilru a na vawng vawng thin a ni. Chuvang chuan kan hmaah hian eng nge lo thleng dawn lah kan hre si lo. Kan ram hian that lam aiin chhiat lam a pan zel niin a lang bawk si a. Zirtir ngai miah lovin kan tu leh kan fate hian ruihhlo khawihna chang an lo hre bawk si a, sual lam panna chang an hre bawk si. Chuvain nang leh kei hian dona chang kan hre lo a nih ngat chuanin kan tu leh kan fate hian sual lam an awn sa tui a, sual lam pan an hnaih sai an hnaih hle nia a lan bawk si avang hian kan ram dinhmun a tha lo a ni. Chuvang chuan tunah hianin a zung chawpa pawt phawia pho pho ro a nih theihna tur tan hian nang leh kei hi kan tan a tul tak zet zet a ni. Ruihhlo do te tin ruihhlo a rem theihna tur atana ke pen hi Lalpa ram zauhna pakhat a ni, sual Setana kan dona pakhat a ni tih hi kan hriat a tul tak zet zetin kan hria a. Kan ramah hian mi tam tak tha awm tak a ngai Kohhran leh tin NGO rawngbawltu tam tak te hian heng ruihhlo leh a kaihhnawih kan ram veina chang hre miah lo tam tak hi kan awm tho mai ni. Hei a pawi em em a ni. Vei a tul a. Thang leh thar kan u leh naute sual hman tlu zawih zawih leh ruihhlovin a keuh thluk zawih zawih te Setana sal tang te nih tlat avang chun chhan chhuah chu Pathianin kan kovah a nghah a nghat tlat a ni tih hi Zoram ringtute hian kan hriat thar hi a tul ka ti a, vei tak te a kan ve tul a ni. Chutih rual chuan ka sawi thin, sawi leh duh ka neih chu hei hi a ni. Ruihhlo kan dona kawngah hian a titute, a addict te emaw a ngawl vei te emaw hi kan do tel lo a ni tih tih lai hi kan hriat a tul em em a. Chuvang chuan ruihhlo zuartute hi dim teh chiam an tulna ka hre lova. Chuvang chuan theih tawp chuain kan unaute kan hmangaihte thisena ei lo zawngtute hi kan dovin kan bei zel tur a ni. Chutih rual chuan a addict tawh te, a ngawl vei te kan enkawl dan leh kan hmangaih dan kawngah hi ru chuan dan bawhchhe si lo hianin anni hi hmangaihna kan kuangkuah a tul a ni tih lai hi tun tumah hian ka sawi leh duh van a ni. Sual kan dona kawngah te hian dan bawhchhiat kher hi a tul lova, hetah ruihhlo zuartu pawh lo ni sela a nihnaah chuan dan ang takin thuneituten hremna dik tak an pek theihna tur atana hma lo lak hi kan tih tur niin kan hria a ni. Tichuan han sawi leh tarlan kan duh chu Hei NGO ang te pawn ruihhlo kan man thin a, case a rit tak tak thei lo kan ti. Hengah hianin ah ruihhlo kha an rawn phur ngei nia kan hriat si chuan police te nena check na chang hriat te, a dan mumal tak anga khatinga hmalak na chang kan hriat hi a tul chho hle te pawn kan hre ve bawk a ni. Awle sawi tur tam tak a awm thei thin a, tun tum atan chuan duh tawk leh dawn ta mai la tha awm e. Eng pawh ni sela Christmas te hlim taka in lo hman a, tin Christmas lawmna ruai te pawh Tlai leh puar taka in lo ei theuh kha kan beisei tak zet zet a ni tih lai thukhan nan kan hmang lawk ni sela tha awm e. Awle video min thlir sak in zavai chungah kan lawm e.